Awle tun tum chu traffic rules lampang kan sawi khat leh deuh hlek tawh kan sawi dawn a, dangerous driving chungchang kan sawi dawn a, hei tun hnaiah hian accident a awm leh ta neuh neuh mai a, ah tun hnai te ah truck in a chil hlum te two wheeler khalh tin chu lo pawh tun inrin ni mai khan chaltlang kawng chho ah khian wrong side in bike pakhat tlan chho a chu chuan accident ah a thlen a amah te pawh a na a chutiang chuan hmun dang dangah tiang accident neuh neuh te ah thihna hial thleng a thleng ta nual mai a ah tin tunlai a hlauhawm tak tak a lirthei khalh a pung chho nasa leh pek hle mai a hemi chungchang hi kan sawi ang a heng tura kan rawn sawi tak leh kan rawn tih lan tur hrang hrang te accident thleng hrang hrang te hi ah bul berah chuan fimkhur tawk loh avanga accident thleng a ni dangerous driving emaw ah fimkhur lo taka lirthei khalh negligence driving kan tih ang chi khang avanga thihna thleng te a ni hlawm a ni. Heti accident thleng hi a nihna anga han sawi bawl bawl a nuam lem lo a, chuvang chuan tiang hian a thuphungin kan sawi tawp dawn a, tun hnai te ah truck pakhat two wheeler ina tlan pelh a tum chu kawng nal avangin a tlu a, truck ke hnuaiah a inbarh lut a, a boral zui nghal a. Hetiang neuh neuh hi a thleng fo mai a, tin accident thleng tam ber hi overtake dik lo te tin kawngkawia wrong side a tlan vang te a ni tlangpui a ni tun hnaiah hian ah tun hnai te a accident pakhat two wheeler pakhat bike pakhat accident chu wrong side in a tlan a chak takin a tlan avangin midang a tih nat bakah amah a na ber a tang a amah zai ngaiin a awm nghe nghe a ni. Tuna kan hmuh chhiat te pawh khian en ta ila speed khi chu a sang lutuk lo a ni. 50 vel bawr in an thlan a amaherawh chu kawng kawiah chuan 50 vel chu chak pangngai tak a ni a. Tichuan khi engati nge khitiang khi a thlen tak chhan tih chuan tuna a tluk dawn chiah khian en ta ila lehlama car rawn tlan te tan khian space hmun awl a awm tawh miah lo a ni. Chuvang chuan hetiang kawng te ah chuan enge kan tih tur tih chuan Muangchang a tlan mai tur a ni. 30 velin tlan sela mahni side ah mumal takin an tlan thei mai dawn a. Kawng hmuh theih pangngai kawng ngil tha vek ah chuan hetiang kawng te ah chuan kawng lai takah pawh lo tlan se thu hran a ni. Lo tlan ta ila thu hran a ni. Amaherawh chu ah kawng chhia hetiang kawng chhia tih ah kawng te reuh te motor pakhat len tawk in tawh dawn a in ken zel ngai motor leh motor in ken zel ngai ang kawng hi tam avangin hetiang ah hi chuan kawng kawi a luh dawn hian mahni side nek thei ang berin muangchang a tlan ngei ngei ngai a nih loh chuan thil pawi a thleng thei a tunah hian bike an mahni ang tho a rawn tlan khi awm ta se pawi lutuk dawn a ni two wheeler rawn tlan awm se pawi lutuk dawn hetiang deuh chiah hian mahni lawkah tun inrin ni lawk khan Aizawl khaw chhungah a thleng a chak takin tiang hian kawng zau pangngai takah rawng side in tlan lut chho a chak tak maiin empty bike pakhat tichuan chhak lama rawn chhuk thla mek te lirthei dang te a han su a a su tu pa ber kha a na ber nghe nghe zai ngaiin a awm nghe nghe a tiang hi a thleng fo a ni. Hetiang hi a pawimawh em em na chhan chu fimkhur a tul em em na chhan chu mahni kan lo fimkhur lo a kan lo accident a kan lo intipalh a nih chuan thu hran mai a nia. A zia tak a awm a, amaherawh chu mi dang te fimkhur taka rawn tlan te kawngpui rawn hmang ve tu te kan ti palh fo a kan ti na fo a tin an lirthei te kan tih chhiat sak a a buai thlak tawh thin a hliam tur zawk te ah sutu zawk thiam lo zawk pawh ni sela han inchawi tir leh khang kha a nuam lo a chuvang chuan kan fimkhur nan mi dang te kan tih nat loh nan eh loh theih loin kan fimkhur ngei ngei ngai chu chu dan pawn a min phut a ni kan tih tur a. A dah ngei ngei a ni. Nangmah chuan nat pawh i lo hlau lo ni thei, ka khalh thiam a, ka duh leh ka tlung a pawh i lo ti thei. Mahse midang i tih palh kha thil pawh i ni ngawt, nunna hial chan theihna a ni. Tunlai hmuh tur tam ang chi ah tunlai an uar em em mai hi ka rawn ti lang zel dawn a hei RV kawng chho niin a hriat a tichuan heng hi tunlai an tam khawp mai a ni khawchhungah pawh khawchhung loh ah pawh hei Kan hmuh thiam vekin a rinawm a, metal rod khu an en ta ila, metal rod atanga ah tuna scooty khalh tute hian camera la tute hian kawng sirah an dai nasa khawp mai a, an side ah an nek an nek an tla lo chauh zawk a ni an nek lutuk a, tichung chuan khu khu laia bike pakhat rawn chho khu an en ta ila, khu khuan he truck hi he tanker hi a rawn overtake lui hram a ni, a rawn overtake a a chhak a rawn tlan. Te mek te tan hian khawiah mah kalna tur awm tawh lo a ni. Chumi hre reng chung chuan a rawn tlan lui a. Thenkhat chu motor leh motor kan inpelh tep tawh. Khaw chhungah pawh hian ching an awm a ni a. Zanah phei chuan ching tak an ni. Truck rawn luh chinah tawh phei chuan tih hian rem leh rem lovin dawh theihna kan tlak cham vang a ni fo thin a heng hi. Lirthei motor lian zawk te tlan pelh an lo har a. Tlan pelh nauh tur remchang awm hlek a lo awmin lehlama motor rawn tlan te ngaihtuah tawh lek loin Tiang overtake hi kan ching tawh mai thin a. Chu chu lehlama mahni side a pangai taka rawn tlan keimahni tawk zawnga mi rawn tlan te tan a hlauhawm mai bakah a lehpeltu he a lehpeltu overtake rawng overtake a tlan pelh tum tu te tan hian a hlauhawm a ni. Hei hi tun hnaia china kan sawi tak accident te pawh leh hmun hrang hranga accident truck in a chil ta kan tih hetiang thlen tu tam ber hi a ni. Tunah pawh khian he scooty tlan thla mek hi eh tlan luiin lo kian lem lovin a tlan ngaiin tlan ta se insu emaw ah intai palhin emaw awm se he bike rawn tlan chho rawng overtake a rawn tlan chho chan tur chu tluk a truck hnuai inbarh luh chiah a ni. Chanchin thara kan hmuh leh dan tur leh news vela whatsapp group vela an share leh dan tur chuan truck in a chil hlum tih a ni leh dawn. A bik takin tun hnaiah heng hian mi nunna a la hnem khawp mai rawng overtake avanga truck hnuaia motor hnuai inbarh lut ta te tin ah intai palh avanga khatianga inbarh lut ta a thleng hnem khawp mai. Tin heng hi a tuartu leh a tawngtu tam takin awm ka ring a, a hlauhawmzia pawh hretu an nih ka ring. Heng ah fimkhur lo taka lirthei khalh te, dangerous driving te leh eh rawng overtake hetiang hi hremna na tak a awm a. MVX 184 ah cheng sing khat thleng a chawi tir thei a ni a hremna a chawi a sang khawp mai. Amaherawh chu heti chung hian hetiang ah hian kan in complain ngai lo nge ni hetiang a man hi an tam vakin ka ring lo a, a ti kan tam ang hu hian den thin fia fia khawp mai a kan khawlai leh a bik takin Aizawl khaw chhung daifem deuh ah te leh zan rei tawh lamah te hetiang a tih ching hian tam khawp mai a. Sawi tawng khan hetiang hi a pawi em em a, a overtake tute tan a pawi mai bakah accident ah motor chil palh leh a tiang a tam em em rualin chu ai la hlauhawm chu ah kawng hmang ve tu dangte tuna an tawk tute hi side drain emaw hetiang kha ni se chuan eh an na viau in a rinawm a, tin kawng thlang lam te pawh an se kawng thlang lam te lo ni palh ta se hetianga ah han tlan liam phah ta te accident tawh phah ta te tam tak an awm thin chuvang chuan. Heng hi ah dangerous driving a ni a tin fimkhur lo lutuk a lirthei khalh a ni bawk a. Heng hi kan tih loh hram a tha khawp mai kan zavai him tlanna tur a ni tia kan hmuh hian kan lo tih thin a nih pawn kan hrethiam maiin ka ring a lan dan atang hian. Tin han dawh theih hret ila motor lian tlan pelh te tlan pelh an harsa a han nghah mai ang chi te hi han uar ta zawk ila ah chu thih theihna dinhmun a va tlan pelh hram ai kha chuan han nghak det ila remchangah. Pass turin horn te pe ila chu chu thil him zawk a ni. Tichuan tuna kan hmuh hi hetiang hi accident tun hnai a thlen tu tam tak pakhat a ni a, tam tak chuan road sign kan zir loh vang nge ni kan ngaihtuah loh vang nge ni dawn ni kan hre reng a kan hmang duh lo nge ni dawn ni thin a na hetiang thil hi. A thleng hnem khawp mai a keimah ringawt pawh hi a hming a mi rawn rawn der ve chutiang chuan a rawn ti a rawn chhuak a ka thiam lo ah min puh zawk a ti te an la awm zawk a ni kawng sir atanga rawn chhuak thut in su palh ah eh kawng sir atanga rawn chhuak in kha a su tua kha a thiam loh zawk te an awm leh ta fo thin a hei tuna kan hmuh hi tam tak chuan in rilru a bike kha tlan chak a nih kha in lo ti mai thei a amaherawh chu hei hi kawng ngil phei thui a ni a thui tak a ni a. Helaiah hian a speed hi chuti teh lua chak a ni lem lo 60 emaw 70 kai mai thei 60 chho vel a nih a rinawm a. Tichuan camera hi action camera ah hian ah tuna kan hmuh ai hian a hnai fe zawk thin a ni. Ah hetiang GoPro tuna a hman mek ang chi ah hian fit hnih vela hla atang hian mihring hi kan lang full vek thei a ni. Kan ke hmawr atanga kan lu thlengin kan lang full vek thei a, ah a wide a ni camera lan dan hi a hla angin a lang thin a chuvang chuan hei pawh hi eh kan hmuh ang ai hian an inkar hi a hnai daih zawk tih kha hre tel ta ila tiang khian ah hei hi helmet khum lo a nih mai bakah kum tling lo license nei lo a ni a tiang khian a rawn tlan chhuak ta thut a motor kawngpui ah rawn tlan an awm em tih buai tur ka nei em tih ngaihtuah miah loin a rawn chhuak hlawl a ah bike tan hi chuan inven a harsa tak vanneih thilah chuan an inveng hman mahna amaherawhchu an inveng hman ta lo a ni. Hetiang ang chi intihpalhna hi a thleng zing khawp mai a, ah hei hi fimkhur tawk loh vang pakhat a ni a, ah kawng sir atang kawngpui pawhtu a bikin Aizawl khaw chhungah te lirthei tamna hmunah te eh kawng sir kawng peng thuam atang rawn dawk chhuak zawk a intipalh ta te tam thin khawp mai tin chu an sawi tak ang khan mi thenkhat chuan kawng sir kawng peng atanga kawngpui rawn pawh thut avanga accident na an thlen tirin anmahni thiamna zawk an ngai thin hei hi kan hriat chian tel a pawimawh khawp mai rules of road regulation chuan kawngpui kawng peng thuam atanga kawngpui i pawh dawn chuan kha kawngpui kha i ngaichang phawt ang a, chumi hnuah signal pe in i duhna lai tura va lut chat turin kawngpui hmang ve tu dangte tibuai loin i lut ang, i side ah i va lut ang tiin a inziak a, chumi awmzia chu kawngpuia tlan te signal awm lohna hmunah a bik takin duty awm lohna hmunah te tin signal light signal hmang emaw khatiang a nih loh chuan. Kan ngaichang anga kha kawngpuia mite va ti buai lo khan kan chhuak dawn a ni. Chu chu kan tih tur a ni. Chumi ni loa kan va inrawlh lui a kan va ti nih chuan kan thiam lo ni dawn. Chu chu dan hmang chuan a ni. Chuvang chuan kawngpui main road hi kan zah tur a ni a, kawng peng thuam atanga kan va pawh dawn a nih phawt chuan eh kan tih tur ngei ngei a ni. A nih loh chuan kan thiam lo nghal dawn. Tuna mi pawh hian hei ngaihtuah miah loin. Hna kawngpui a ti buai dawn em? Ti buai dawn lo em tih thlir miah loin rawn kawi chhuak pawp a, chu chuan accident a thlen ta a. Motor lian te emaw thil dang emaw thil pawi zawk thleng thei a ni hetiang ah hian. Chuvang chuan heng hian accident a thlen hnem em em mai a, ah hetia kan lo ngaihdan mai a sawi mai ai chuan hetia a video te han en a han hmuh tak hian kan lo tih thin dan te leh ah kan lo tawn thin te kha mitthla rawn lang thei a chuvang chuan fimkhur nan kan hman theih a rinawm a ni. Ah Mizoram lam video leh thlalak vel chu dah lo ta ila hemi chungchang ai chuan a buaithlak thin a amaherawh chu tun hnaiah hian hei kawng tha te kan han nei chu World Bank Road kan tih te. leh ah double lane champhai te lunglei inkar kawngah te eh kan nei chho ta a ah mi ram kawng phel tiat kan nei ve tan a nih chu tiang vel chu kan han nei ve tan a ah kan hmang thiam kan ti dawn nge kan hmang thiam loh kan ti dawn nge ni an hmang rim khawp mai a bik takin bikers ten sunday tlai phei chuan ah ka ta nih hi a road tax ka pe hnem ber nih hi a tih awm fahranin. Tunlai hian an hmang nasa thin a, heng zingah hian fimkhur tak tak an awm laiin puitling tak tak an awm laiin fimkhur lo tak tak an awm thin a, ah tin pawr tak tak te pawh an awm thin a, han khap ngam loh khawp te pawh an awm hial thin a, hlauhawm tak tak a tlanah te pawh khup lei hrut vel te hi nuam viau nia nga an intihhmuh chho nasa khawp mai a, hetah hian thil pawi deuh a thleng thin a, ah kawngpui kan lo hmang a highway a nia a tlan chak thei a tlan chakna tur a ni teh meuh mai a. Amaherawh chu tam takin a tuna kan hman dan hi chu a hlauhawm a ni. Thiam tam tak leh expert tam tak an awm a, chutih lai karah eh wrong side a tlan pup pup thin an tam khawp mai. Wrong side a kawng kawi a luh pap pap ching two wheeler ah ah cornering la ah khup lei hrut maw hetiang a tlan a wrong side a tlan ching an thahnem khawp mai a chung chuan harsatna mi tam tak an thlen thin a tin eh tun hnai hian mi tam tak hetiang chheh vel khua Lungawi lo lo duty ta te emaw tin ah kawng kawia hetiang an tlan theihna tura lungthi lo phul thin hi Tam tak an awm a, chu chu thil hlauhawm tak a nia. A chumi a thlen loh nan chuan heng a tlan thin te hi kan thiam lo a, kan khalh thiam lo a, hetiang kan ti thiam ve lo nih chuan tlan chak lo mai ila, kan thiam ang tawk vel khan tlan ila, kan ti kan ti anga kan thiam ve mai ang. A tin lei hrut kher kher pawh hi a ngai chiah lem lo a ni. Chuti nih loh chuan mi tam tak a bik takin khawtlang, thingtlang, khua hrang hrang te leh veng hrang hrang an pal tlang te hi an la lungawi lo. Nasa ang tih hi hlauhawm riau mai a, a nuam a, a hlimawm a, bike a han ride te han len chhuah te, ah chutih rual chuan eh kawngpui kan ta maw tih tur khawp hian mahni side a pawh tlan na chang hre lo khawpin eh kan hmang nasa thin a, heng hi video tun hnaiah hmuh tur tam tak a awm a, social media bik takin instagram lamah te an post nasa tun ah kawng tha kan han neih chhoh takah phei chuan an pung nasa em em mai a, hei hian thil tha lo zawk accident a thleng nual tawh a. A thleng zeuh zeuh reng bawk a, thil lian tham, ah thihna lian tham te a thlen zel loh nan nuna pakhat pawh a hlut nak laiin ah tiang hian thil pawi a thlen zel loh nan hetiang ti thin te pawh kan tan thar deuh chu ngai a ni. Kan thiam hunah kan ti mai anga kan thiam lo a nih chuan mahni side atanga kan ti thiam lo nih chuan ti ri loh mai kha a him midang tana harsatna siam loh kha a tha zawk. Kan lo piang thar viau a thih kan lo chak viau nih pawn ah accident kher kher a thih kha chu Ngai lo a buaithlak midang te tan harsatna kan siam hnem hrim hrim. Chuvang chuan lirthei khalah chuan ah kan fimkhur a ngai. Midang te harsatna leh midang te tawrhna thlen tu kan ni tel zel tih hi kan hriat tel tlat a ngai a. Tin danin a phal lo ni hrim hrim a, chu chu danin a phal loh chhan pawh chu midang te tana harsatna thlen theitu nih vang a ni. Aw hepa hian a tawng thei khawp mai a a hming chu kan sawi lo mai ang a the ref a ni chuan hei. Camera hi a vuah reng thin a, a chhuah velna hian a la fuh thei khawp mai chuvang chuan hei entirna pakhatah hman leh nichinah kan sawi tawh tho a, amaherawh chu hei hi tlem sawi tel leh a ngaiin ka hria tuna mi khi khi ah bolero khi kawng kawiah tlan dawn tih a hre reng a en ta ila eng nge maw khi dah hian a han ti dawn ni tih tur khawp a ni tawh heti an phei chuan pha se chuan rawn overtake ṭal a tum ang a amaherawh chu rawn pha tawh loh hrim hrim bawk a. Hlauhawm tak a ni hei hi hlauhawm tak a ni tawh a tin helmet khum lo bawk a mizo te hi kan intia kan intih theih ve na ah hian dan zawm tha kan sawi telna pakhat ah hian helmet kan khum tha an tia hei hi chu ka pawm loh zawng tak mai a nia eh helmet kan khum that na hmun hi en ta ila ah. Bawngkawn atanga hetah kawng chunga traffic police duty na hmun pheiah hian kan khum tha Kulikawn thlengin ah Bawngkawn atanga Chaltlang inkar te Ramhlun inkar te Chanmari Ramhlun atanga Chanmari inkar heng lai kar awl ah pawh hian traffic point duty na hmun kan thlen dawn loh chuan kan khum tha peih mang lo a ni. A pen leh zawng zawngah phei chuan ah Sunday chu sawi loh Sunday lo pawh kan khum tha tha peih lo a ni. A chu mahni lu nia kan thu thu nia amaherawh chu a khum tha bik anga kan insawi fo hi chu eh a dik chiah lo a ni traffic police duty na hmun kan thlen dawn lo chuan kan khum tha peih mang lo hlawm a ni mahni lu nia mahni himna nia kha chu an thu thu ri ta sela a man thei tu ten min lo hmu fuh a min lo man a nih pawn kan veng a nia tih atang tlat loin ngawi hle hle ngam ila kan dan bawh chhiat kha chu ti ngam ta ila chu chu a pa ber zawkin ka hria amaherawh chu Chu aia pawi ta chu helmet khum leh khum loh ai kha chuan tuna mi ang chi midangte midangte ti palh thei zawng midangte tina thei zawnga khawsak khi a pawi ber a tha lo ber a a hlauhawm ber bawk a mi piang thar lo pui te kha kan va ti hlum daih thei a a hlauhawm lutuk chuvang chuan hei hi chu kan fimkhur a ngai a kawng sir atanga rawn chhuah te overtake dik lo te tin rem leh rem lo overtake tlat tum te kawng chep karah. Tin, kawngkawia wrong side a rawn tlan tlat mai te. Chuvang chuan heng hi a fuh lo a, hlauhawm tak zet a, kan in remind nan te thihna thlen hnem tu ber tun hnaiah natna leh thihna thlen nasa tak mai a nih avangin heng hi ka rawn tar chhuak a ni a. Heng video hrang hrang te hi ih kan en a, kan lo tlan dan thinah te kan hriat chhuah awlsam zawk nan ka rawn tar lang a ni a, a lo lang te pawh khan. Nge khai hei midang zirtir nan ka thil tih sual hi tangkai hle mai a kan lo tih mai pawh rinawm a ni. Hei kan zavai himna atana pawimawh a ni a, dan bawh che lo ila eh midangte tina lo zawngin khawsa ila fimkhur takin lirthei khalh ila chu chu. thil tha ber a ni. Hei kan thih nasa te mi tunlaiah a buaithlak.